Khuangchawi thla Pasaltha Bual Hranga then 70na Ziaktu Zoa Hnamte Bual Hranga chuan Hei a thi ka hmu e kan fimkhur deuh a ngai ang tiin an mit leh beng chu uluk taka chhiin Kawi an chhuak thla tur chu kawrte kam hmun zawl deuhah hian sapui chu lo la rum hem hem mai a. Chutia rum lai chuan a dang awrawl chuan a rawn zawm ve leh tlat mai. Bualhranga chuan, Ngawi teu pahnih la ni tlat mai. Khawnge, kan silai kha han sawh leh sawk sawk teh ngu. Lungpui phen deuh a saw puk lian vak lo a awm a nih saw. Tiin silai chu la thlaiin hmanhmawh tak chuan a han sawh a. Hrangkaia pawh chuan lo sawh ve mawlh mawlhin sapui lah chu a inhrosa kuk kuk reng mai a. An pasal tha ten an ngam em avangin tlangval te pawh chuan hlau hauh lo hian an chem chun hum nghet ve sauh sauh va. Silaiin sawh zawh chuan Bualhranga chuan, Khaile, fimkhur takin kan hnai anga, a puk awm dan lah kan chiang bawk si lo. Tiin an chhak lama ri sat sat chu hriain an hawi nghal thawt mai. An tlangvalte pahnih chu fei nen chuan an rawn lang ve hlawl a. Phira zawk chuan, Kan chhun loh pawh khan U Hrangkaia kahna avang khan a thi hrim hrim ang. A chaldarah tak a lo ver alawm le. An pasal tha te pawh hlau chung chungin kan hnungah khian an lo kal ve nia. An rawn ti thla bawrh bawrh a. Hrangkai chuan, Helai puk velah hian pahnih ngawt an la tawm a nia. In fei kha in ring teh u. Han kah mai rem lah chuan an awm duh hauh si lo. Fei keng leh chem keng in kawpin pakhat ka lamah lo kal ula, a dangin bual hrang kha lo fin teh u. A sir lam ve ve ah hian helin kan luh chilh mai niang chu. Kawng dang thlan tur a awm hmel bawk si lo va, ram chin lah kan hre bawk si lo. Khawkhat ve riang ruang heti khawpa ti ral ṭi chu kan dah ṭhat ngei a ngai dawn a ni. A han tih bal bal chuan tlangval te pawh insem darh nghalin Chutah Bualhranga chuan, Hrangkai, tah hian lo awm ula, keinin kan rawn hual let ang e. Tiin chhak lamah chuan chulai hel tur chuan an kai nghal a. Ko chung lamah chuan helin puk sir lamah thawm dim tak chuan an tawlh let leh a. An chhuahthlakna tur lai chu tlem a lo zawl deuhin Bualhranga chuan puk lam chu uluk takin a han thlek vang vang a. Tlem an han tawlh thlak leh hret chuan sapui lian zet mai hian a bula mi hliam chu lo liah sak hlup hlupin a beng chu a ti che pah reng bawk a. A hliam zawk lah chu rum ngul ngulin Bualhranga chuan, Heti lam hi a hmun a rem zawk a, an rawn tlan ngei ka ring e. In hriam khan bitum nghal thei turin lo inring teh u. A han ti sar sar a. A silai chu muang chang han lek kangin sapui lian zawk chuan a beng a chhi reng tih a hre ve kiau si a. Hrangkai te lamah chuan inbe thawm ri nak nakin sapui lian zawk chu chu lam hawi chuan a rum hum hum reng a. Chutih lai tak chu Bualhrangah chuan remchangah lain a beng chila a thluak pawh ngei tur chuan han tinin a silai chu a han hmet puak dawt a. Chu sapui pawh chu nghing lawin a inhrosa thawm pawh reh nghal hmak mai. Pakhat zawk chu kal tha thei mang lo chuan Hrangkai te lamah chuan a rawn bai chhuak phei ta saih saih a. Bualhranga chuan a silai chuan sawh leh sawk sawkin chutih pah chuan, Hrangkai, kha lamah khan pakhat a rawn chhuak phei nia. A tih rual deuh thaw chuan silai chu han puak durin sapui chal chang rum ngul ngul chuan a zui nghal a. Bualhranga chuan a bula tlangval hnenah chuan, Khaile, a dulah sawn i thei ang a nain han khawh teh le. A han tih chuan tlangval chuan rang zet hian a fei chu khawh chhuakin sapui chu che leh tur reng reng a awm ta lo. Bualhranga chuan a silai sawh zawh hnu chuan, Helam chu kan fel fai e. A han tih lauh lauh chuan Hrangkaia pawh chuan lo chhang vatin, Keini lam pawh hei kan keuh tlu ve der mai. Tih lang lang pah chuan puk lam chu rawn pan phei a. Puk han tih lem ah lungtohlawn hnuai hul zau deuh hi a ni mah zawk a. Tlangval pakhat chuan hrangkai te lam chu va thlek dak dakin Khawtual pasal tha te pawh an lo thleng ve tawh a. Tlangval pakhat chuan a thiante chuan auin, U Bualhranga kah hi lian tak a ni. A han tih lar lar chuan tlangval te pawh chu rawn phei ve vatin Sapui an han hmu chu an ri hlut mai. Khawtual pasal tha pahnih leh Hrangkai te pawh chu an rawn inzui phei ve nghal a. An khawtual pasal tha ten Sapui an han hmu chu an chek tlak tlak a. Pakhat zawk chuan, Mahni ka hmuh khan a lian ka ti reng a ni. Taikunga kha tlangval lian fe mai a ni a. Chu chu zo zet khan tlan paina pu nawlh thei a ni. Kawngko inchung chen zet tura sangah a zuan chhoh pui thei a. Tih sup sup pah chuan rawn hawi chhuakin, Pasaltha kan lawm kher mai. Ni sawm chuang zet chu kan khua min ti ral ṭi tawh a, keini chuan kan kap thei lo a ni. An chet dan lah khaw chhungah chhun lain a ni ziah mai leh nghal. Ran an seh chu sawi lo mihring pawh pathum ngawt an seh tawh a. Pakhat chu kan kap ve nain kan hnawt bo lo chiang khawp mai. A hma aiin an huang tau zo mai ma tih tur a ni. A han ti leh bal bal a. Hrangkaia pawh chu rawn thleng ve in, Khai aw, a va lian rem rem ve le. Pasal tha silai kah thiam nge nge zawng tlukin har a ni e. Keini lain i hliam hnu kan kap thei tawk chauh a nia. A rawn ti luam chuan khawtual pasal tha pakhat zawk chuan, Ngawi teh u, hming hi kan la inhre hauh lo mai a. Kei hi Vankeu ka ni a. Ka thianpa leh ka ai hnah phah pui hi ngur kung a ni e. An tih chuan Bualhranga pawh chuan, A ni dawn tak maw? Kan boruak teh thut khan a zir lo em bawk a ni. Kei hi Bualhranga ka ni a, ka thianpa hi Hrangkai a ni e. Tiin tlangval te pawh chu a inhmelhriat tir nghal a. Sihmual pasal tha te chuan hawi hau mai. Khual thuthang vela an lo hriat Sailo Lalfapa leh a thian pasal tha khauh tak te an ni tih an rawn hria chu an thlek tawn chhen mai a. Chutianga rei vak lo an ngawih thap hnu chuan pasal tha Vankeua chu inngaihtuah harh zawkin, Khawi nge, khaw lamah chuan keimah ka han kai ange? En laiin khua kan la thlen fel hman vek awm asin maw? A han tih chuan a thianpa Ngurkunga pawh chuan, A ni ngawt teh tak e a, kan pasal tha ten min ti hamhaih zo vek mai lawm le. A lo tih mek lai chuan Vankeo chu khaw lam pan chuan a kal chho ta nal nal a. Bualhranga chuan, A nih chuan hlang tur te hi kan lo sat ve niang chu. Tia a chem chu phawrhin a bula thing tuai mar tha deuh chu a han sat nghal a. Midang pawh chuan engmah sawi lo chuan an chem chu phawrhin hlang tur chu an han buatsaih mawlh mawlh a. A thenin hlang an buaipui laiin thenkhat chuan a chak lam chu an lo la sah belh a. Chutih lai chuan khaw lam atangin tlangval an rawn thleng tan ta. Anmahni tiralṭitute chutia nunna nei tawh lo tih hriat taka an tlu hut mai an hmuh chuan an phurin an che nghal sawt sawt hlawm a. Khaw lamah chuan an inawi chho ta mup mup mai. Pasalṭha Vankeua leh Bualhranga te ho chuan hnung rawn dawlin an titi bawrh bawrh a. Khawchhunga nan lut chu nunau nen, kum upa lam nen an lawm lutuk chu mahni tawk te te ah chuan an ri teng tung mai a. Lalmualah chuan sapui pakhat chu lo kam dingin a ka chu hmawlh hian an lo kam ang bui mai a. Sapui dang pahnih an la rawn zawn leh cheu chu Lal leh upa te hlei hlei chu a mak tihah chuan an tang a, an ka hau ringawt mai ni. Lalmualan an thleng khawm chu an lawm tlangin mipui hlim lawm zi hulh hulh chu Lal leh upa te pawh chuan hmel hlim tak chuan lo thlirin Bualhranga te thian ho erawh mual sirah chuan Pasaltha Vankeo te nen chuan dingin an la titi sap sap reng a. Mipui zi hulh hulh a han reh deuh hnu chuan Lal chuan aw han thian khurh khurhin, Mipui lam pawh ngawi thapin an lal lam chu an ngaihven ta hlawm a. Chutah lal chuan, Hei le, kan khua in lungngaihna na men lo kan tawk a. Mi lah kan inhloh hnemin hliampui tuar lah kan kat nawk mai. Chu mai piah lamah dai vak ngam lah kan awm tawh lo va. Chutih laiin khual tha lungding lam atangin kan nei hlauh mai a. Chung kan khual tha te zarah chuan kan sapui huang tau pawh tlai khat lek chungin kan phet zo thei a ni a. An hming lah kan la inzawt hman hek lo. An sapui keuh dan lah an sawi tha duhin ka ring chiah lo nain khawngaihin a tu ber emaw kha kan khua ti ral ṭi em em tuin keuh dan hi min hrilh hre dawn lawm ni. Pakhat kha hetah hian rawn kai chho ve rawih phawt mai teh u. A han tih chuan Hrangkaia chuan, Bualhrang, nang an kai tawh? A lo ti tlat avangin Bualhranga chu inzo takin Luhka lam pan chuan a chho nghal thauh thauh va. Luhka ah chuan mipui lam hawi chuan han dingin an chin chu uar lo tak chuan a han sawi a. Mipui ho chuan ngaisang leh ngaihnawm ti tak chuan lo ngaithlain Bualhranga chuan a thutlip nan ti hian a han ti a. Kan sapui chim awm tak pahnih keuhtu hi Lungding Lal fapa Hrangkai a ni e. Kei hi Bualhranga ka ni a. Tin, kan thiante hi kan unau khua Buarpui tlangval te an ni e. Kan vannei siamin a ding chang zawkah tangin Ṭiau ralah pawi khua thlengin kan nawr tlawm a. Chuta tang chuan a ni inkhua lo kai a ṭul tlat takna chhan chu tiin an hawi kual te te a. Chu pawi khuaah chuan Lusei sal hi an lo awm nual mai a. Mi 20 dawn kan rawn hruai kir a ni. Chung zingah chuan inkhaw nula Kungliani leh Darkhumi an tel ve a. Tunah hian anni chu kan khuaah thlamuang takin an awm a. A tih mek lai chuan nu ho zing atang chuan lungchhe vankai a tap rawih rawih ri a lo chhuak ta a. Bualhranga chuan an sawi zawm hlein, Chutiang te anih vang chuan kan lal chuan an lal leh a chhungte va hrilh ula, anmahni lam turin rawn kal rawh se. An lo let leh hma chu an khuaah lo cham ula, khuan rawn kai hunah in rawn kir ve leh dawn nia tiin min cha a ni. A han tih charh charh chuan mipui chun reh nghal duk mai. Lal pawh chu mak tih hmel zeta ka hau chung hian a aw han thian kharin a rawn hawi chhuak a. Awhaw, kan va han lawm leh zel ve mawle. Chung nulai sawi te chu kan upa fanu leh thian nun ni e. An thingphur an khuang cher bo daih mai a. Kan an zawn ngial pawha kan hmuh loh takah chuan khawmu chawi bo riakah kan ngai ta a ni, a han ti a. Mipui pawh chu an inngaihtuah harh ta ni ngei tur a ni. An lawm chu an au dur dur mai. Chutah lal vek chuan, Tichuan inchhak pawi nawr te, In thenawm khawiin nawr dan te chu kan lo ral hriat ve a. Tin, Lal fapa Hrangkai leh a thiante chanchin te, Pasaltha Bual Hranga, Pasaltha Zakeu a thal be chhuak chanchin te hi kan lo sep rawtui ve viau thin a nia. In hming hi chu kan lo hre na meuh mai. Engpawh ni se, hei zanriah kil a hun tawh viau mai a. Pasaltha leh Lal fapa hi ka inen nghat sela. Kan tlangval te kha upa ten insem se tha nge? Pa ho leh pasal tha val upa te khan kan sapui kha lo buaipui thung ula, naktuk chu ka se chal leh vawk pain kan ai dawn nia. A han tih chuan mipui chu hlim tak leh lawm takin anmahniin lam pan chuan an ṭin ta sung sung a. Lalmualah chuan Kungliani leh Darkhumi chhungte chu ding khawm ṭaihin, Hrangkai lam pan chuan hlim leh lawm takin an phei a. Darkungi nu leh Kungliani nu chuan lawm avanga insut hlawp hlawp chungin Hrangkaia chu an kuah chawt mai. Bualhranga rawn kal pawh chu ṭa aw tliau hian lawmthun lo hrilh mawlh mawlh a. Pasalṭha Vankeua chuan, Lalpa, i in ai chuan kan in chu nuam zawk hauh lo vang a. Amaherawh chu i hriat fo tuangin Pasaltha chuan Pasaltha in vek hi nuam kan ti thin a. Kan pasalṭha te hi kan in lama innghah min phalsak hram teh khai. Tia ngen tak te a an ngen takah chuan Lal pawh chuan nui sukin, Nia, ka daingul te thu han hnial ngawt thu awm suh. Zan lam erawh chu ko kim takin ka inrawn mawi ul a. A han tih chuan Bualhranga chuan Kungliana chhungte leh Darkhumi chhungte hnenah chuan, Hei, kan la cham dawn chauh alawm, kan lo chuangkai fo dawn nia. Tia inthlaiin an kal liam hnu chuan Pasaltha Bualhranga chu Vankeu te in a innghat tur leh Hrangkaia chu Pasaltha Ngurkunga te in lama innghat tur chuan an inzui liam ve ta a. Lal leh upa te pawh Lal inah chuan inzui lutin lawmthun sawi nak nak hlawm a. Bualhranga ten in an thlen chuan Pasaltha Vankeua pa chuan nui hui hian a lo lawm a. Pasaltha Bualhranga tih hi chu kan lo ral hriat ve fo tawh thin a. Hei, inchet dan kan han hmu chu an sawi ang ngei chuin lo nih hi. I hmel ka hmu thei chu ka lawm hle mai. In thian ho chanchin hi khual thu thangah kan lo hre ve thin a. Tunah lah hei kan sapui huang tau em em, keinin a tih ngaihna pawh kan hriat tawh loh min rawn thah sak a. A makasin khang sapui kha kar pawh vawi duai lo kan kam tawh a. Mahse kar kamna sawm tel ve ang hrim hian kan kar kamna lai hi an hre belin an hel daih zel mai a. Khulai inkahna lai kha puk a awm tih tu man kan lo hre lo va. Sapui chhungkuan awm e an ti mai thin a. Mahse kan en chian khan a no hruai ni tih ka hrethiam chauh a ni. Engvanga khua min cham chilh ngawt mai nge maw nih dawn chu ni? A han tih sup sup chuan Bualhranga chuan a lian ber ke hma ding lam kha a hnai ṭuam mai a. Saku lut nge ni hliam a tuar chu ni ngei mai? A han tih charh charh lai chuan Vankeu a nupui leh a nu chuan ei lo siam sawk sawkin Pasalṭha Vankeu a nu chuan, Hei, in lo kal tur hre lawk ni awm takin sanghal leh sazuk sarep kan lo chhum hluah mai a. Naktuk lamah artui lai hi kan talh mai dawn nia. I rawn kal chu khawtlang kan lawmin kan hlim hle mai. Kan khua kan ral ṭi rei lutuk a, ni khat lek pawh hi a rei duh teh mai asin, a lo ti ve bawrh bawrh a. An chawi kham chu mipa ho chu dawhthlengah thu tlarin vaibel an pak talh talh a. Pasalṭha Vankeua pa chuan mei chuan chhawm ṭha ṭaih ṭaihin, Kha kan nula te thi tawh riak a kan ngaih tel ah chu inchhan chhuah thu te kan han dawng leh zel a. Nia, kan khua ah hian pawi hi Bellam zuar chu a rawn thleng ve zauh thin a tih loh chu. Pawi ral tak hi chu kan la tawng ngai hauh lo va. Engtia khatiang kha an chunga thleng ngawt nge maw niang le? A han ti nia nia chuan Bualhranga chuan. Anih chuan chung Bellam zuar te chu Kungliani te inah emaw, a thiannu te inah emaw chuan an thleng ngei ang a? A lo tih zauh chuan Vankeua chuan, A, an thleng ngai lo. Venghmawr lamah hian an thleng tlangpui a ni. Tia chhan lai chuan Lenglen ar chu rawn khuang lang langin Pasaltha Vankeua chuan, Khawnge, Lalin chu kan han kai phawt dawn em niang? Zan lamah rawn kai leh rawh u, a ti mauh mai si a. Tih pah chuan tho ṭaih ṭaihin Bualhranga nen chuan Lalin lam pan chuan an inzui chhuak ta a. Lalin an thlen chuan midang chu lo kim ṭhap tawhin Lal chuan hlim takin a lo chhawn a. An ṭhut fel hnu chuan Lal chuan. Hei kan hriat theuh angin kan upa fanu te tunah lungding khua him dam takin an awm tih kan hria. Amaherawh chu naktuk lam hian kan khua min ti ral ṭi em em tu sapui te hi kan aih ngei a ngai a. Chuvangin naktipa Pasalṭha Vankeua hian tlangval a duh zat zat hruai sela, lungding chu va pan mai rawh se. An lal hnenah lawmthu sawi nan darbu leh thi hna hi keng bawk sela. A han tih chuan Hrangkaia chuan lo chhang vatin, Ngawi teh Lalpa! Ka pa chuan thil pek a dawng duh hauh lo vang le. A lo lawm lo zawk maiin ka ring a ni. Seifa te hi lungrual taka kan awm tlan theihna zawn a, phut let nei lova inpui tawn tur kan ni tih hi a thu rolum a ni a. Chuvang chuan engmah keng duh suh u. A tih mek lai chuan Upa Suak Kima, Kungliani pa chu lo inrawlh ve vat a. Anih chuan Lalfapa, keimahni pa chu lawmthu hrilhin thil pek pek ve ngei ka duh a. Keimah ngei hi inkhuaah chuan ka kai ve dawn a ni. Kan neih ro hlu ber kan hmuh let leh tluka hlu hi a awm dawn em ni? A lo ti ve bauh chuan Lal chuan. Nia, in lal duh ang ngei chuan kan pasal tha te rawn let leh hma chu in lo cham ang a, mahni khua ang chiain en ang cheu. Harsatna leh mamawin nei nih chuan ka hnenah sawi zel ula, han ti char charin. Thu ten rel fel hnu chuan lal chuan a belpui chu chawi thlak tir a, zu chu an khawn tan ta. Bualhranga te ho chuan a mawiah tlem chuan an khawn ve zauh a. Pasaltha Vankeu ho chuan Zawlbuk lam kai turin an inzui chhuak ta zawk a. Lalmualah chuan pa ho leh pathlawi thenkhat chuan zu lo khawnin khuang nen chhepchher eng eng emaw khawngin an lo tui viau mai a. Bualhranga te chuan nui sukin Zawlbuk lam chu an pan ta a. Zawlbuk an thlen chuan tlangval thenkhat nula rim lo chuan pa ho hnang tah chu an lo ti ti pui nak nak a. A chang leh han nui hak hakin Bualhranga ten bawhbel an rawn bawh liam chu an lo en thap a. An zinga pa upa lam deuh chuan nui sang hian lo chhawnin, Hei, kan val upa te naktuk lam inbuatsaihna lamah an liam ve daih mai a. Tlangval ho nen kan lo ti ti khawm a nih hi. Lo thu ve tho khai. Tiin meilum kil chuan in pawh takin an ti ti mam mam a. Sihmual tlangval te chuan pasal tha leh lal fapa meuh chutiang taka minaran pawh kawm bawrh bawrh a tumah en hrang lo chu lungding khawnawm dan tur chu an ring thiam mai a. Rei vak loah chuan leng haw ar chu khuang lang langin Kum upa ho Zawlbuk mai rawn chhim te chu an ṭin ta sang sang a. Tlangval nula rim ho pawh chu kar lovah chuan rawn lawi khawm ṭak ṭakin Val upa Ngura pawh a rawn lawi ve tawh a. Tlangval ho an rik nak nak lai chuan Val upa chu rawn dingin, Khaile, kan khual ṭha te chin leh engkim chu sawi ngai lovin kan hre ṭheuh tawhin ka ring a. Zanin chu khual buan pawh nei lo mai la. Tin, han en reng reng hian kan buan hneh pawh ka ring teh chiam lo ve a. A han tih chuan an lo nui dar dar a. Chutih lai chuan Buarpui tlangval phawk kawng tluana an hlimpui chuan, E khai, kei inbuan turin ka lo inring lawk vek tawh sin. Khualbuan chu thulh mi pawh ni lo chuan a lo ti ve khauh thung a. Hrangkai insum hman lo chu han nui hukin Chu chu Valupa chuan a lo hrethiam a. Chutah le an khawfiam thuthiam tlangval lian leh sanghet. Mahse, engah mah chhawrna awm lem lo tlaw zet mai hi an ko chhuakin khawtual tlangval ho pawh an thum nghal huk mai. Chutah Bualhranga chuan, Tawnvung han phawi vawk mai tawh khai. Nui hui chunga lo tih chuan khawtua lam pawh chuan, He khai, Zathuam, i zam ang e. A tual zawk i nia, han phawi vawk vawk mai teh. I duh leh Zawlbuk bang deng dawt khawp khan vawrh la. Tia lo au nak nakin Zawlbuk thawm pawh a tha ta viau mai. Anni pahnih pawh an puan venah chuan han inman chatin Valupain tan ro leh a an tih rual chuan An vir dun nghal khat khat a. An che vel zei lo lutuk chu tlangval ho lawmah tlaiin a tirah khan an val upa thil tih hrethiam lo le nui hmel pu duh hauh lo te kha an kat ve nawk nain an an inbuan chiah mai chu le a nuih za za ah chuan an tang leh ta a. An inlen hlein an inkhan lo viau tura an ngaih laiin An inhneh tawkin a tuamah chu an inphawi thei lo va, an awrawl erawh chu a ring dun nasa mai. Chutianga hmuam da zet an inbeih hnu chuan. An thlan fim pawh a luang ta zawih zawih mai a. Chutah Valupa chu rawn ding chhuakin, Khaile, in inhneh tawk chi a nih kha. Zanin atan chuan duh tawk phawt mai teh ngu. A tih takah chuan anni pawh chu inkuah thuak thuakin, I chak hle mai a, tia thaw halh halhin an thutna lam ve ve chu an pan leh ta a. Chutah Bualhranga chuan, Ekhai, kha zet chu keini buan mi ni dawn hauh lo mai a, a lo tih chuan an nui leh ham ham a. An han inbuan fiam chuan Zawlbuk boruak chu a ti zangin a ti nuam phian mai. Inpawh tak chuan an titi zui mam mam a. Valupa chuan, Khaile, kan khual tha te mutbu tur han theh chhuah thei kan awm em le? A han tih chuan an sinsen loh tur a tam chu an rawn vawm vum hnawk mai a. Bualhranga chuan, E khai, a tam mah mah a ni, hei zawng kan sinseng dawn lo a nia. A han tih chuan tlangval ho lah chuan, Sinsen lo awm ngai hlei nem le? Tia lo chhangin a lailuma an mutna siam tura an han tih chuan Bualhranga te erawh chu bawhbel lamah chuan an inphah ta zawk a. An chau tlangin a ramdaiah thinthia an mut lohna rei ta bawk a. Kar lovah chuan an reh ta diak hlawm a. Tunah chuan Bualhranga te pawh ni engemaw zat an cham ta. Tlangval ho lah chuan an ngaihnain ramvahpuiah te chuan an sawm awl lo mai a. An an ramvah lahin salian an keuhpui awl lo bawk nen an hlimin anni ho pawh chuan nuam an tiin an tlang nel viau hlawm a. Tlai khat chu Valupa hovin Valupa te lehkhapuiah chuan an ti ti a. Eng eng emaw sawi chuan an thum leh hak thin a. Chutih lai chuan kawtchhuah lam atang hian Pasaltha Vankeua chuan hma rawn hruaiin an upa leh Kungliana te thian dun bakah tlangval ho chu an rawn inzui lut diah diah a. Bualhranga chuan, Eheu, kan pasaltha te pawn lo thleng ta alawm. Khawnge, lo zu hmuak ang u hmiang, tiin an tho chhuak nalh a. Midang pawh chu phur tak a rawn tho chhuak ve nghalin Vankeu te lam pan chuan hmanhmawh takin an kal ta a. Khawchhung mi anmahni lo hmutu piang te pawh chuan rawn zui bawkin Pasaltha Vankeua chuan, Ekhai, kha in lo dam tlang maw? In khua ngaihtuahin kan khua lah a hreawm dawn nasa mai si a. A han tih luam chuan Kungliana chuan mittui tling pam chung hian, U Bualhrang, kan va lawm tak em? Inzarah kan khua kan kai leh thei ta chu nia. A lo tih ve sap chuan Bualhranga chuan, Khai a, U Vankeu, kan khuain in khua hi nuam daih zawk alawm le. In nula te lah an felin an hmel tha a, in tlangval te lah chu an hawihhawm em em mai bawk nen, khaw nuam tak a ni. Tia Kungi lam chuan hawiin, Kungi, kan van nei tlangin khua nun kan chungah za ngai a ni e. Tia han nuih sak chuan Kungliani pa chuan Bualhranga darah chuan rawn beng thak thakin, Engah in inah innghat tih min hrilh duh miah loh mai le? A lo tih ve bauh lai chuan Pasaltha Vankeua chuan, Titeu, mipuiin min chim hma hian Lalin kan thlen vat a tha nge? Tiin Lalin lam pan chuan an kal ta hlawk hlawk a. Lalin luh pawh dil tawh lem lo chuan Upa Suakkima chuan hma hruaiin, Lalpa, kan lo thleng e, tiin inchhunga pen luh chu an rual a. Lalnu leh Lalpa baka Lal inchhunga lo awm te chu an ri chul hlawm a. Upa Suakkima chhungte leh Darkhumi chhungte pawh chu Lal inah chuan rawn lutin, Lawm avanga tap hawm hawm hriat tur te a awm ta a. A then chuan rawn kuah vawng vawngin eng emaw chen chutian inlawm hnu chuan Upa Suakkima chuan, Khaile, midang kan ti hrilh hai lutuk ange. A rawn tih khauh takah chuan an mittui te chu han hru hul sawk sawkin Thut hmun te chu an rem ve ta zawk a. Khawchhung in tin maiah chuan Kungliani te thian dun lo let leh chu an ti ti tui ber a ni hlawm a. Chutih laiin Bualhranga te thian dun leh Pasaltha Vankeo te chu Upa Suakkima'n Lalina kai hma nan hman ngei tumin hmanhmawh zet chuan an upa te in chu an pan ve thung a. Upa Suakkima Lal inkai tur nen chuan luhka intawkin Upa Suaka chuan, Awhaw, pawipang te awm ta em ni? In va zahawm thuau thuau ve mawle. A han tih chuan Pasaltha Vankeua chuan, A, pawipang chu ni lo ve. Hei, kan Pasaltha te hian eng thu emawni han sawipui chen duh ni awm e. Lalini kai hma rawn nan hman hram che tumin kan lo kal a ni. A han tih chuan Upa Suaka pawh han ngawi vung vungin a inher leh vut a. Bualhranga chuan thupui fun fe hian an thian duna khuan rawn kai chhan dik tak te chu a han sawi charh charh a. Kungliani vawk chawvil lawm bawk si, zak bawk si chuan mei chu a chhawm belh sauh sauh reng mai a. Upa Suaka chuan hawi vang vangin, Ekhai, chu zawng, keini lo hnial a, lo sawi chiam theih pawh va ni lo chuan, A rang thei ang berin chhungkua kan lo inrawn khawm ang a, nakzan lamah kan sawi tha leh aniang chu. Kan fanu hian a duh ve nih phawt te chuan dan tumna ka nei lo ve, tiin thu chu han tlip a. Chutah Bualhranga chuan Kungi lam chuan hawiin, Kungi, ka chhungten dam tha maw? A han tih zauh chuan Kunglini pawh chuan sen tan tan chung hian, Aw, an dam tha e. Oi, ka pi leh ka pu ka ngaihzia hi. In haw hunah pawh min lo biak mawlh mawlh dawn nia. A lo ti ve luam a. Bualhranga te ho pawh nula rima leng an ni si lo va, han len reng chi ni hek lo le. Zawlbuk lam panin an inzui chhuak leh ta diah diah a. Thun tihfel hnu chuan an cham rei tawh bawk a. Bualhranga te ho pawh khaw lam pan turin kawtchhuah chuan an innghak khawm ta a. Kungliani te thian dun leh an chhungte bakah Lal leh upa te, Val upa leh an pasal tha te chuan rawn thlahin Lal chuan, Kungi man tur sial chu rawn kai duh suang cheu. Keiman kan pasal tha nupui man tur sial chu ka lo tum ang e, a ti ta tlat mai a. Bualhranga te pawh chuan engkim han hnial zel chu an hreh deuh ni tur a ni. An aw ve ta ngawt a. Khawmi te pawh rawn thleng ṭak ṭakin an khua ralmuang taka rawn siamtute chu an ngaina ve hle hlawm ni tur a ni. Bualhranga chuan, Hei, vahsan lak hmain mo hruai rawn kai leh ngei kan tum a. Tunah chuan khawiin unau kan ni tawh bawk a, zin pawh kan inzin pawh reng tawh ang chu. Keini tak hian kan ngai dawn cheu a nih hi. A lo tih ve luam chuan Pasaltha Vankeua chuan, A nih leh u le, tluang deuhin in kal dawn nia, tiin an inthlah liam ta a. Khaile, tun tuma tawp dan chu a laklawh lo deuhin ka hria. A ngaihnawm thin hle mai.